chu ta le mi pakhat alo kala top teu tuna khan top ngal ru tin Alexa chu aron kok ta wa maya nangkha tuin nge helai hian lo omro ti engwang nge Sophie hi lo pui tu thuin nge lo inol veringot atia pharmacist point ni silo in du dan dan in pechuaka in en chiang mang pok silo in ti sol vai chuan a poizia in khem alo ti hloka sta Sophie hena chuan nangma pui tu che thu thuin omringot lo tu kan hing chial vek thena ni hi i khana nge atileya Alex chu alongoi ranga a soi tur chu soi zo phos se aduni Sophie po chuan han chan maidan tur a khelawa mi te chu anom ve do thup boxia azak ro phiana chuta mi lo om ve te chuan an vati om anglo vemle doctor tlo ver chuan a hun taka aron khia nilo se chu kam boi don ani kha ngoi te an dam doi min pek po hi adik lo to pang min check non sak le teu ke chu thleng le vek kadu ti te po anom a khan hung nung chu an thinar me mo ti mai tur hi nia Sophie chuan hanin soifia toma ma se Alex chuan doctor tlover iron chu ho kha kalo en ve veka ma se dam doi thun khat te hi chu an ron siam tharle ani wangin a chemical ron tel te hi ain ang to lo hloma iron ji anga compare vek don chuan a then hi chu adik hlom to lo chumi khret nan chuan hi en la tin dam doi mum pakhat chu la chuaka anwai soma a test na engenge mo hian a thuna baton pakhat me tur hi met kewa chuta shrina chuan a chemical intel za te chu aron in ziaka he en role heng te po hi iziang che che kha ni me lo nia atia doctor tlo vak chuan khalam kha chu ka khe hau lo ma se ka zia sual lawang khe sual pala omaniang atia Alex chuan ani chuan adang po hi ti zelang o atia dam doi dang ho po chu han ti zela doctor tlo vak zia lo ang deuh vek mai chun ni hloma Alex an ro pek ang zel kha adik che che zel an jok ti an fin fia doctor tlo vak chuan ava mak ve ani thei lawang ka soyang kha dik tur ani ati ba nuai maya Alex chuan me pui ho ma chuan thian teu ti khan ka thil ti chu adikani ti kan pom them atia chuta doctor tlo vak chuan khat tiang ol som taka I fin fiang kha ni ngot lo nia ani na taka chuan kutlo nga khoi tur po ni lo I man ro man po kha adik tok lo thei chu wangin doctorin kan soyang hi chu adik zok lang pui nia aron ti le khama chuta me pui ho ma chuan helai huna kan du ber chu in dam theina tur hi nia chumi ta na kan ha thowa chuan kan ti dan adik lo nia ngai tlat anom chuan kan huaya an thoreng hi garam ti lo atia Alex lam chu hoya nangkha I bang thei I lo tur lala ti chuan I hong hal thei atita Sophie chuan ngoi te I ban thei lawang atia engwangin nge ka ban thei lawang I assistant mai ka ban thei nangma chop khan ka du pho chuan ka ban wang thei atia chuta Sophie chuan karing che lo a ming chu Alex Ambrose ania outside clinic nei tu ni hi atita mai ti chuan ila ban thei che wang mo atia engtin nge chu ni thei Isaiah khan engma asoi si lova engma ka kha ve hlenem atia doctor tlo vak chu azak khop mai han om dan tur pot hiam che lo bana tum veri ngot chu an boss ro ni rang sia chuta Sophie chu kon tong leya pa ngai deuh takin in hmel khre tiona kan nei anga Alex Ambrose kan boss ni hi doctor dang ho chuan Mr. Ambrose ti baile an kon tia mi te po chuan an boss thor Alex chu an lo en vea chu clinic chu eng tiang takin nge en kol zel don amma ai thai nge nianga amma ai tholavin ti chu an ngai tuana chona omani Sophie chuan Alex chu kaya chulaya doctor ho zong chu a hanin mel khret non tiang le veka an zawai chuan a chi bai chuak vek kapa chu an ha wangin mun hlataka azina chumi chung zong chu Alex hian kan clinic hi a en kol to don ani
kapalo ho nuwa po hun engemaw chen chu a en kol dawn ani a ti lia Alex chuan in zawa in chi beule kanin ton dan a fulo deuh ani poi ti su a thia an zinga upadeuh hlek chuan han en mai chuan no pang mai ila ang em ni hetiang clinic lian te chu ian kol thei dawn em ni kan kuta engkim da zok la a fulo wang mo alo tia midang ho po chuan chu chuan ngai dan ani ma se Sophie chuan engtin mo a kon tia Alex chuan a khap vat a kon kal ma dewa chu pa chu en wangwanga engtin moi soi a thia midang chuan a soi om zia chu he clinic en kol le kan chunga thu han nei velte chumi tu chuan ilano pangde lo mo te ni kha an lo tia chu lova helaya kan na hi chu damdoi lam thirania sum don na dang nen ai nang lo ania an lo tile boka chuta an zinga pakhat chuan helai chu lo po hi thona tu dang kan nei tho lo male chu wangin campus thang ini boka kan hlo i san don nge engza chi ngei ti don le an lo tile clover chuan ke po ko oi theilo hetiang la no pang lu thok chu kan boss ani thei don em ni eng thil chi nge mo Isaiah chunga hian thleng le atel lo chuan he clinic hi kan ron thei po ka ring lo ya he pa hi chuan a kan thei don ho lo kam puina tel lo phei chuan eng ma thiam nei lawang ani na taka chuan ama zo khian min mamoni atia ama sobeka chuan kan hlo min pon la chuan ni khata dam lo sum nga ai tam chu kan en thei lo bokang ai tam kan en chuan hlo apung ve zerang chuan a senior chin ho hi chuan he clinic pungpui hlok na hi kan chang ve hlek bokang tin Alexa chu en ran pa chuan pa pakhat chuan ran seita ni a pathum na nang chuan thiam eng mai nei ve lem lova chu wangin kan hna hian loi nol ve lo la ke mani in kan hna chu kan lo ching fel bokang an tilia Sophie chu a thode tep mai engtin nge Alexa chuan a chanang le doctor dang ho zong po chuan chuan pom vek ni na lang bok Clover khan chung zong chu in pom thei ni chuan kan zawai hian kan tho chun zo mang ma se in pom lo chuan kan zawai hian kan pa ang ke manin kan in tel kho manga clinic dang kan hong ve mayang da ka khat chung in ngai to no hunin nei atita Alexa chu an ni chuaka nang ni ho chu in ngai hlu le mai mo ho tu thak nei chuin thiam lo hle mai atia chuta doctor Clover chuan kan soi to kha ipom don nge don lo ti lo nge tu la ani lo chuan doctor pakhat ma i thun huaya anom don lo atia tin thutluk nei siam main Baltimore khopui chunga na hi chuan ke ni aya hming thra hi anom chuang lo ania kan tel lova he clinic hi ran thei in ring ani chuan a teu lo mi pui takin na zong chu ke mania oma kan omna pianga mi pui te po kan khoi tel ve zel ti hi khrebok tonia atilia in en tiang tu local ho po chuan a soi chu adikan ti doctor Clover hi kan khopuya chuna thiam berani ama omna pianga in en tiang tu kan lo kalang an lo ti vea phen khat chuan an bang vek ani chuan he clinic chu atla chine khopang le an lo ti bo Alex chuan engtin nge chan don le an lo ngai chang ta thop mai muang changin a on nuya an din hun dik tak hi in kha chiang lo ani atia doctor ho hena chuan kumtam takkal ta khan he clinic hi nang mani siam ani lo he clinic hi nang mani hi asiam pui tling zok chewani nang ni inom ma khan he clinic hi om dei towa he clinic awang hian mi ta khriat in lo mai chawani chu wangin nang ni zong om lo vek po niula he clinic hi chu atop don chuang lo atia angoi deuh wanga chuta a kon chun zom le chuan ka soidu chu outside clinic tel lo hian eng tianga thui nge nang mani in inkal thei khriata cha kom khop mai tin chu lova doctor ni don khan enge doctor ni chan kha in khato lo po ni mai thei tuna po dam lo en kol dam dan chumi ai chuan poisa le hlo chung chang chu ani hi in ngai pe mo ta poisa hum khamen du te chuan mi ho sa tlonin tam taka hlo chu theilom ma se helai hi chuan poisa chu ni lova dam lo local te chu kan en kol damem kan ti dam thei angem ti kha ngai pe mo tu ani
doctor tlover chuan tungai moi nia chu tiang te isoi ngam ve jok le doctor poi ni vem ni alo tia nang hi eng mai ni lo kan chung chang kha tianga soi tur khan eng ni na ma inei hek lo thiam na poi nei lo ati ta boy boy mai min ren dan chu eng polo ni se khuyala ka du chu dam lo kan enkol dam to za thi chiak do ni la chiak se nan to lowang dam lo kan enkol na hian kan khrisel na hial pon atok chang om fo chu ti lai nangin idu dan dana kan chung chang i soi kha kan pom zom don ho lo ati le ni e dik che an ron ti bok ma se Alex chuan ani le doctor tlover helai mi hiti sen sang nei nia enkol na ul sam takati ziom thei ani lain ian kol na pek hi sum le pa ya hau tak ma lo mo e chuan Dr. John henu po hi apu mana thin ada re product e thin kha sim turin tila adam ani mai turania ma se dam doi hau tak ki cho boka chunu chuan he entin nge chu chu hre thei kan pa hian in sum turin min ti zia sin entin nge na ngin ro hre dai thei ti na mak ka ti khop mai Alex chuan soi tur dang pola tam dam doi khal ri ngot hi ani bek lo nia mi khisial na kan enkol don chuan a enkol dam mu mal deu o mani chu lova heng dam doi than khat phe hi chu expert trap to tina quality te hi thate chiam lo ma se heng te hi insem chuak vek thowa ti chuan heng te hi en teu atia dam doi mum than khat chu han la a han tike soma a quality that tok lo dan te chu a soi lang zera Sophie chuan Alex khati soilan vek chuan a chi don em ni kan min that na zong kha hun gai lo te chungin ite chevek mai don a sin atia chuta doctor pakhat chuan tuna hian ngai dami dil nga lo chuan kan zawai hian kan chuak ngal vekang alo ti ve bok Alex chuan chutiang chuan min dang chep thei inin ring ani mo ka ti don chuang lo atia chuta zet chuan a try min ngen po ni la kan ron le to lowang an tia Alex chuan a thalom chuak nga lula ni mai poi ka ti lo atita e heu kan chuak chiang khopang hetiang muna kan thok du lo an lo ti bok chuta zet chuan Sophie chuan a try iti thok khop mai chuan eng tinge kan om zel don doctor tel lovin eng tinge he clinic hi kan en ko lang atia chuta doctor tlover khan dam lo in en tir tu ga lo kal ten hena chuan in mu le hret ang khan ke ni chu he clinic atang hian kan bang hala ti chuan kan om lo huna po he clinic a lo vakal to phat chuan min ron chun som thei to lowang he clinic hi kan tan chuan kan mel mani to heta inkal le ni chuan ke ni min ron pan le huna kan lo pui don ho lo chu ma se kan nungin ron zuya helai mun hi in chua san tel ve ngal e ro chuan in house na le in dam lo na te po thei top chuain kan lo en ko lang cheu atia ho chuak angu antia an kol war thiang hlim tak mai chuan phela chua da chuan an paya an chuak ta vek mai doctor dang te po chuan doctor tlover ti ang chuan an tia doctor chau po ni rovin na thok dang ho po chuan chuak ve veka assistant ringot po somni pali lai mai an bang mun phiat te thlengin an chuak fai ta vek mai engtin ngen om zelon le assistant ringot po somni pali lai mai chu an bang tel vea mun phiat te thlengin an chuak fai vek ani chu mai ni rovin dam lo in en tir tur te po chu an chuak ta vek maya doctor thiam tak tak mai baka na thok thlenga an chuwa vek ta ka chuan dam lo tam po han om reng na chi vani su minute rai lo te chungin a re ta huai mai Sophie chuan i thil ti hi ente company chawin kanom to hi engtin nge ka pa hne na kan soita kang atia Alex chuan ha dam te atia chegala a han thu ha dam wangwanga an thil ton chu lomam lo vio ma se Alex chu a ha dam mel zok dai mun pale sa om lai khan dam lo en kol dan le nan da chi khang en kol dan te dam doi chi khang manga mi en kol dan le man na te po an zir tel vea chu wangin Alex chuan chu tianga an chu san bek chu poi ati khan lo poi ati lo chu soi lo a thil thiam te man huna
còn khắc tu lại còn suy sel tu tu an om lo tu ngot po chu a ha dam thla ka ti da izok chu tia a thut veng vek lai chuan Alex entin nge kan ti don an chuak vek sia enga motal ti ta che hetia thu veng veng lo hian alo te dia amit tuia kan tla entin nge kan ti ta kang an chuak vek to box si atilia Alex chuan ha dam phote ka ha dam ve thei do clinic hi kan khar mai ngai don sin atilia Alex chuan clinic kan khar ngai hun chu poisa kan nei do huna zo kan yang tuna chuan poisa kan nei do chu sei do doctor le na thok lo kan pek thun ho zong zong po kha pe ka ngai don lova poisa kan nei sat zo om zia chu he clinic hi kan khar don lo ti na ni chu wangin tuna tan chuan hadam takin om phot la bazar ate vakal la nakina chuan tu nang hun thol hi i nei to don lo ania atia Sophie chuan chana han tum leya ma se tu mo hi a kon luta chunu ram chu no hoi ta zo ka mei che pakha thi lo ruta chunu chu tunge kan ti chuan candle ani hello in clinic a hian nawak te omem ka kon ngai ven dewa a kon tia a han hoi kol vela room chu a wak de vek ti a mu Sophie chuan min lo thiam la mi roi kan tum lo min lo va cho sam phot mai te atia Sophie chuan mi han roi de vel chu a phur to lo ni candle chu khil hai takin lela ma hiya Alex chuan hello candle atia a minga ko tu chu tunge Alex somo atia an mo takin pon lama chuan chuang hal va tatuma Alex chuan login avatia ava zuya ngatinge min mu wangai kaldei nai zong ani lom ni atia candle chu kuna engting tin ma chang lo aza mele mem maya Alex chuan nui chungin go society ho khan an ban ta chinge a hantia a ni love go som hena let le ka du to lo zok mai ni tuna chuan ui en kol tu nei rawang mai in kom to en kol tu po ka nei to lo atia alandana chuan alungai ni ti a khriat thei Alex chuan go so ta na rin taka thok turin in tiam to mo katia in tiam na chui bo pel le siam ni atia candle chuan bo pel love ma se an ta na ka thok man min pek hi ka lung oi chi bik lawa chu wang ke ma din ve hi ka du to zo ka ni atia Alex chuan ngati nge heta khoi kon kal atia a chan chu tol tha mang te na thok ho thin hi eng wang nge medical clinic na kon zon dai chu Alex chuan a khathiam thei do Alex min ring hlel mai theya ma se mi tha mang te nen chuan in zom na kan nei to lo nia tuna chuan ka tu in tu le na tak ngel po ka nei to lowa tuna hian ka dam thavak lo bok nen chu wangin in enkol na thra ka momo veya ka in chom theina tu ka momo a chu wang mole ma se tin chua han tuma Alex chuan lo long hoi te candle kan in rol to ve ding ka khoya chuan thil thleng to te wang khan min huaem atia holove huat na tur chaka nei hleinem atia a that chu ka khia chian photanga ya ani chuan lo lut la engei dam lo na chu min han khil ta se atia Alex chuan candle chu han ti dam aduwa ati dam vek theilo ni poin azual puya ti dam thei chuan hun ram chang tak ni na khia candle chuan chu thu chu khriatin makatia chutia chunga tha chu hnuk te po aul deu ma se in sum ve ram rama rom chunga chuan a luta Alex ke ma wanga in sian ru lo nia min khong ina po ka be si khak lo nia atia Alex chuan kan en dik kwal vel photange atia chuan a taksa chu han en kuala a hun kal to angai tua miswal ten nen thok hovin mi te chunga that chua aniemo mi te na chunga that an chua niemo chu tiang chu atong ngai lo he tiang bo ko kin du sakna atong hi an hu ka ulani Alex bo hian candle hi han tlon aniemo be sei nei let aniemo chu tiang chu engma anei khan pa lova trampui adu ni mai candle po chu thla muang ta dewa Alex chu mi thatak le thian thatak ani donin a khia ti chuan le
alu te chu a han endika I tha so mayang atia kalome ka chungai thatna hi ka thei ngai lawang atia Alex chuan chu tia lom thu soi chiam po tu lo inat na kha ka ti ziom deuh ani maya ma se inat na tak tak chu aladam chiang chuang lo ania thlakhat dana voi khatte chu on lalang chuang mai thei ma se idam chhong mayang atia ti chuan thu cha du che ka neya in sual thiam na te kha da thala mi pa ngai angin inun mang to don nia atia candle chuan ni chu chu lom ka tum tin a changa Alex chuan a that chu tin alu chu han nem le deuh wangwanga rai lo te chung chuan alu na deuh hlek te chu a ron dam tran ta maktak main anat na zong zong chu zoi zoi na dam ta huai huai ni hian a khia Alex chuan tin nge ti a kha chi alawa ma se a ron lu tran te ngai to chuan a zang khai to khop mai candle chuan min ti dama wangin kalome ka gol let nan che he tli ni ka hian ko om phalla na tula piang chu ka thok ve mayang idu dan danin min chho me don nia atia Alex chuan uluk takin alo chi ka a to pa chuan chan lo mai a thai na khia a chan chu tun ma a mel ma thrin kha nia angai to na tak tak kha ava khabik si rowa chu wangin fem kho tlok chu om lo ni ati ni chu tiang chuan ni thum chung chu candle chu local thina Alex chuan ran chan na apek be sin a kon kal zia ma se a tho ve la kan ti thei do ani dina chuan candle chu pon vanda chuan voti mai hian ro oma alo khur bap bap maya chu tiang ani ta ka chuan Sophie chuan in chung lama a khwei ta candle chuan Alex hena chuan khongai in heta ka om ve hi rem ti kham te chena tur in dang ka nei chuang lo atia Sophie chuan Alex ve se thwa ka ti apoi ka ti lo chulawa trampui tu kan ma mo thowa akin om ti ka khia tunma inin kar chu enge ka khwe vek lowa ma se tuna na hi chuan akin tla kang ti ka khia atia Alex chuan tual tha mang kha ni thrin sia ka king zo thei ngem o tin nei ngai tua chuta helai hmuna hian mo phuna la tu ka nia Sophie nen chau hian kan oma I ron tho ve du dal chuan ran chan na chu ka siam sak meng che ma se hlo e a tha thei lo hunenga ma ti chung kan tho ve le phat lo chuan hlo san lampang chu a be sei thei lawang kan lak chho dan zir le kan boi chho dan zir te poin kan la soi thole zel zo don ni o ati ta nge candle cho lom khop mai chu lawa a ho tu pa ani chu makatia nang ma hi a ho tu tak tak mo atia Alex chuan o ni ye enge boina omem atia candle chuan lo ve ma se hlo thon nei mi lo vem ni min ran hlel na te om to lo vem ni a han tia phuba lak du nei ni ti ka khia chuan zangai na tel lovin I chunga ma kalang atia nia adikalom in hoi thok tu ka nia chu tiang ngai to na chu ka nei thei thei nem atia ti chuan anin roi felta Alexian sum don na bulton nan company te now Stevie nen an boi pui chho ve kha nia tuna lo thei lovin clinic and call chu akuta om le ta kan tumang hi chuan kan ba om thei lo thrin ati ve wong ani candle chu na thokata na an lak fel nu chuan Alex chuan Sophie hena midang po lak bel tu ken atia nakwa ka om thu te chu an the dera ma se ni thum chung chu nakwa ka on ngai ben po tu man om hau lo in en tir tu lo kal te po anom mang lo ma se Alex chuan chu hun chu ram cha la in candle chu training a pe a na tu le athiam lo tam tak zong tir nan hun manga ani dina chuan dam lo luma an kon lakal si lawa tuk thuan an ei zo chuan Alex chuan soya kha vatlo a thaina khia avakala soya chu alan dam po lo dang lam to ma son cha khop mai Alex ilo kala ni mo atia soya hi biak nuam tak ani ngai lem lova ma se Alex la ka hi chuan biak nuam tak ang chuan om soya I hau sat na kha adang dai maya kalorin dan chuan thachuak le turin thlathum talangai kalo be se ya
chuan thlakong hnuah ngai aw le thei chauh te pawh ka ring bawk mahse tuna lan dan a hi chuan i taksa kha a tha chak ko yo maya hetiang chuan hun reilo te chungin ngai i aw thei dawn ani hi i ke pawh chak sawt khop mai mahse hman hmawr lutuk lo la ata tol te te ai ti lo chuan che sualna a thleng theia man hmawr lova ata tol te te ai ti zel chuan i ke pawh a ron chak thanga i kalpa ngai thuai thei mai ang atia kavan lom tak em min ti dama nang chuam lo la tuna hian engdin huna nge ka dinang pawh ka hello ka thi to mai thei ni ka lome atia Alex chuan lom thu sui ngai do ka na ka thok ani maya suya ka chuan ka kha thiam thei do tin a kut chu vuana ka tan chuan ni hlu ni nang hi om lo la chu ka dam pawh ka ring to lo ni atilea nun na thak min pe a be si na thak min pe le ni ati Alex chuan suya ka chu ena achunga alom ani ti chu a kha the Alex biakin lama min khoi thla thei ngem lom thu suina tong trai na te pawh nei ka du atia Alex chuan ni e tin hospital in hnuailama biakin atana an hmana chuan a hruaya chulai hmuna chuan adu ta na tong trai theia a bo pawh a rea thom dang ti boi tu a om ve lem lo ti chuan len chuk zela soya chuan Alex i chung ten thaim atia a o tha e kanu le pa te andama kapu pawh ala tha e atia han soi thui viau pawh du lem lo a i chung ten hna chuan min lein mel khria tik la thang a hetia ngano pang fel tak mai tlang wal fel taka enkol selian theitu chu hi ataka han kom te pawh ka cha ka lo male atia Alex chuan ni e Baltimore an local level le ka in mel khria tik don cheunia atia soya chuan ni lo ve keima zok an hnena kalkala du ang chuan in sual lampoi thiam ti ka lo khria nia tlem chuan ka thiam ve atia soya chuan i soidan khan inu pawh aladam tha ni na langa a chuang ve ngo tang che i tet lai chan chin khriat i nei ta mem atia Alex chuan a khriat em pawh ka nei lo ka chung te hian nan buai thina kanin mukhat angren khom mai atia ani chu mole kan tet lai hun hi lu thina sin an hmangai thu che an khul ngai che em atia Alex chuan khul em ngai chung lo chang chuan a khriom te pawh ka ti ve thin atia chu tiang chan chen an soi chuak ta dei chu Alex chuan ma ka ti deuh enge mo soi tum le ti na ngai tuwa soya chuan adi khopang ani lei thi sen zum pui te nge nia ingai poi muang nangma enkol selian tu che tina han zot lia Alex chuan a kha thiam lo tel tel chuta soya chuan a en tir na me mai mi falak te lo ni ta la ka ti na mai nia atia Alex chu ngoi de wang wanga chu tiang chu ka ngai tu na lu ngai me lo mi falak ka nia mo ni lo we mo kanu le pa te hi ka chung te nei chun an nia an fa ka lo ni lo ni point kanu le pa te tak tak chu an rel ro ti na ka du chuang lo atia an pani chuan an ngoi dun deuh wang wanga in hnuai tual zol an thlenga thawm om mia lo tak taka motor tlan tak ngel pawh hmu tur om lo Alex chuan makati deuh engemaw thil dik lo om zawk em ni chu ati lain soyak pawh chuan chu chu a rin dan tho ni buaina engemaw tak om dawn niin a hria ti chuan le semin phoi ri hen hria an han hoi kuala mi to te nge ti pawh hriat lo chu an ron lang ta sap sap mai soyak chuan a thutna a chem te vom thiam mang chuan a vom pheya chung te chu a then an puma te an daga te a bo chot chota chuta midang thingkung buko tang te chuan an ron zuang thla khoi khoi tang local nge ti pawh hriat lo chuan ron lang zela chung mi te chuan tu te nge ni an lo tia Alex chuan chu tak chu ni ke pon ka zona heng mi te hi tu te nge an ni ati ta hu mai soya chuan tu te pawh lo ni sela Alex ne na min ron be tum tu piang chu kan lo do mai don lo kan lo chang le ve zel don chu atia ma se chung mi te chuan an ron be tron ta Alex chu in veng theya soya pawh chu wheelchair a thu chung chuan a in veng thei viau mai
Alex chuan Sophie chu soi kha khe chuak soya hi kumsum ni diam ta khan ram bul tlapa an thlamon pui ber le an ho tu te veng tu ber lo ni ve thin tua tuna po a thiam na chola thei hil lo ni ron be tu te chuan an khoi fu hlei thei lo a then te pe chuan liam an tua chu ve de an zinga me che pakha chuan phone ala Mr. Murdoch kan lo cham kan le le nga la ngai atia Steve Murdoch chuan engtin ngei ne lo thei atia dam lo emo kan ti kha adam thoreng lom chu ba ka min humana chuan Alex khana pui bok hei kan kalson vat lo chuan kan ne lo jok tak tak don atia Steve chuan a that chu Alex san ti chu ama ngei khalo ni mo atia chunu chuan kapu Alex chaw ni theinem soyak po kha kan ne lo a che thei tu kan lo kan lo kan kha ni lo atilia chuan soyak chuan Alex kon be le apiang chu keman ka jong chok zerang ti bok atilia enga khano pangkha a hantia ma se chei chun zom lem lova phone chu da a chutia anin thiaw fe thim nu chuan Alex chuan soyak chu rom lama huelet bat Alex outside clinic en kol ti kalo khia thodi ka niam chuan dam lo en kol tu te nei thaem atia nia ma se tuna tak chuan dam lo en kol tu chu ka nei mai lo kan ti ve tran ek chaw ni atia chu da a sei chun zoma doctor ka niang ti hi ka ring ngai lowa ka voi khat kalna doctor pariat le na thok dang zong zong ka ti lung ni lo ngala min chua san te ka lo ma le atia anui hok hoka doctor ka niang ti ka ring ngai lo ka voi khat kalna doctor pariat le na thok dang zong zong ka ti lung ni lo ngala min chua san vek atia anui hok hoka dikta ka soi chuan kan clinic chu arwak vek ane mai tuna hian na thok tu pakhat chu ka muwa ma se ani nen hian tun main bowak kan lo nei ve do to wangin a zong zong chuan ka ring zo thei lo ma se chok tho chu ka tuma a han tia soyak chuan Alex karan ai de in ilo ngil nei hle mai a chuan thil pakhat doctor Isaiah soita ka chuan kumnga dan zela hian doctor ten inti siakna an nei thina kar le ni lai ni hi an nei ni tur chi alo ni la ta heta hian doctor Isaiah hian in ming hi a pedut vea ilo fremo atia enga doctor competition mo doctor tak tak po kan ni si lowa chu lowa dam doi lam chu mani in ven ang lekin ka zel ve ni maya chu tianga sum don na le doctor han ti tur vel chu kan ni ve lo atul hona emergency man ngai thil te chu ka kha vea chu ni mai chu tianga doctor ang tak taka chu ka du lo atia soyak chuan he ngai to chiang te he competition a hian itel chuan mi te za ilo hlonga arampum huwa pangzong point mihlu ilo niang doctor ni na dik tak nei thena chance ani don bokasin Alex chuan dam doi lam hi doctor line lama kalka du wanga jiron ka nilowa mi ka trampui theina tur le atul huna man mai thei tur tan chawa jiron ka ni chuwang chuan ka thei ka waring lo em atileya soyak chuan mai tu chiang ta che pakhat na ini lo point engma he ka chuang lo pakhat nei ni thei lo ero chuan tuna I clinic en kol meka boina po chu ulsam takin chin fel ani nga langa dam lo in en tir tur an lo kalanga na thok tur po idu tui thang thei tuang midang trampui idu thu isoi ni rom ni he competition a hian I chak vai chuan midang trampui na zau zok aina hong do na chin ti na thlem le a soyak hian Alexa chu involve se duwa mi zong zong huwa a thiam na chu pholan ni se aduni mai to chiang mate inu le pa tenan chuan tur zia chu wangin he hi chu iti nge yangai tia angin ngoi ta ka chuan Alex chuan khoi mo am poster chu ka lo en ve chinange atia han en wanga ni e ka tel don nia tel khum te chu sual leinem ma se min be se sang lu tuk lo la atita soyak chuan tha khati mai tur khani ilama ka tongang thei to kon chwa don nia tite biakin lama kalila mal somna ka zu dil sakang che atia
chuan damdawi in biak in atana an hmana chuan an zu chuka Alexa chu atong try soka chumi zuwa Alexa chuan pona lo nga ka soya chu ala tong try le tu anima na chuta a phone alo ria soya chuan a han la Dr. Isaiah ni Alex nen chuan in be theita em competition chung chang te chu in soita em alo tia atran tel chuan adu chi lova ma se kangen ta ka chuan a thin lung chu ka hne theita e atia athat na sa chu tin phone chu anda chuan pon lama chuan an chuaka Alex chuan soya chu kholaya chuan a han len khothon puya chutia khopui chung ni deuh nuai ka an len lai chuan leirol tira thalai to tak chuan ni nupa ni ngei tu an ni chumi le anu le pa aniang an lo kala meichia chuan a fa ni om tak hi pom boka nuta tui hi botolin an nek tira masinau chut le thelo khop mai atrap maya an pi ber ni om tak chuan nau te chu tinge tra nga min en thup hi ti bang hal te atia anu chuan abang mai theibik lo ni hi atia nau te la chu trop zual so maya mi an tam bok si apasal chuan eli hei min en thupania engtin modal han te atelea ma se eli chuan engtin vak nge ka ti chuanang abang do si lo nuta tuyan hedu bok si lo tin han oya ma se trabring tul maya mi ta chuan an lo en deuh thup to chuta le an pi ber niom tak chuan kal teu kambula po su an sa thla lo tuk tin an ko ma deuh dot maya mi ho chuan nau te tra bang pon ni lovin chutia an in ti vel dan chun huin makan ti le zola an en trap mai Alex te bul an ron thlen chuan nau te chu ala trap zera chuta Alex chuan loading lok teu atia an pu ber chuan nga tinge milo dan ve ringot I mol de vem ni atia Alex chuan ke chu mol lo ve ma se nong mani zok in mol le mol lo e ro ngai tu achena ngai mai thei atia enga engwanga chu tianga min tong khum ngai ni engei khriat a han ti le a Alex chu en de wang ran mai ngai dam min di lo chuan eta na poyang atia Alex chuan nui chungin ani le I mol lo ni si chuan nga tinge nau te nu hi in hau afa trap ne matuma chu puizok ta cheu atia chu pa chuan chuta chuan ngei lo boi ve na tu om le atia chuta an pi ber chuan nang kha loin gol ve su nau te tra chan chu kan kha ve ka lom nau te tra chan chu khila drama a chau boka chu ni mai engma thil dik lo om lo alo tia Alex chu kok wa maya thuma lam kha hau lo vian loin gol ve su atilea Alex chuan huat mel hle mai nau te nu po chuan thempa khongai men lo khathiam mai te nau te hi a tha e atia Alex chuan nau te chu a tha ti ka khrialom ma se midang ho hi an tha em ti ka khalo ni atilea chulawa ifa kha antina mai zok nin ka khia min lo zuila tine ka nei vea enge a hausatna khalo endonia atia ateu lo mai he pa hi kan zui ngot tu kan lo tin an pi ber chuan lo chang wata min tha po ni lowang inau te hi ko tum zok te po ni mai thei sin tin anau te no chu chel beta chu tiang ani ta ka chuan Alex chu azui mai ngam lova ma se alakal mai chuang bok hek lo Alex chuan ngai to chiang la inau te kha kalak sak che ring mo mi heti zo za hin oma engwang ngei nau te chuk lak mo tanga ani le ifa kha khatia tra ti rang khai duem ni atia chu ta za chu mi pui ho chuan thenu doctor hena khan en tir mai te khatiang nau ten tra rang te chuan thil dik lo om ti a chiang mai lom agil tram wang po ni lo kha nu te tui po an nek du do top kha an lo te tange nge an lo ning ve deuh te po ni mai thei chu ta an pu ber chuan ngoi teu kalwat zok angu atia nau te no chu kaya kalpui han tuma ma se mi pui ho chuan angkal na tur chun lo danga chuta Alex chuan atop nan pa ngai tak chuan han belea thianu heng mi te hian nangma chungan thil ti chu idang zo lo po ni mai theya
mà sẽ ít pha nghe khá chú hum him thấy nè tôi này hen cả xóm liền chứ cắt liền cả lâu cắt la hắc sắt na cả lâu em nga atia ai ngày tôi văng văng à để chuan nấu để chu Alexa apeta nghe không ai in mình bụi thế này này chuan mình bụi tệ atia anh pu bèo chuan tiểu lâu mấy khối lâu là tệ các tu này kha nàng khai khối cả phal lâu atia Alexa chu chu sak le nga la tuma nấu te pa po chuan chu sak atum bok mà se Alex chuan ngai pui mo lo an pia dewa nấu te nok na straw lo chu la loka kalau ho lok mai atia nấu te chu mutira anok ta mà se Alex chuan nấu te a han mutir chi khan thil dik lo om ni na khia a han pum kang le a dai pak chung dewa chuan thil zum khiam tak mai khiau ni om tak mai hi lo oma chu chuan nấu te mong chu lo chun pa thei chu ni in chumi chu han la chuaka anu chuan makati mi puite po chuan makan tia eli chuan anu hnen lam chu hoin he thil hi engtin nge heta hina om thei atia ka khanang ka habik hleinem nga tinge ke min zo dai nang man ni lom ni adai po chu thak atia amau nu zo na chu a chan la na chuan a hlau thon mel phian mai le ngal an pu ber le a pasal chuan ngoi ran maya Alex chuan ngoi teu han en chiang chin teu he khiau hi puan thrin khol me nia a om lo na tu ga lo da chun om nge mai atita nau te pi chuan Alex chu ena amel rom khop mai nga tinge kemin mo pu ngot khatiang kha a om ani ti to na han ka khave chelom eng wang nge ka tu nu chu khatiang khan chun se ka ti ngotang eng wang nge ka da ngotanga thil oi om lo lu tu ka ni atia Alex chuan chunu chu en wanga eng wangin nge chu chui ti lam chu ka khe ho lo tupa i o lain tunu in nei sia i thina rim pon mai thei in sam ang maya moi taka war siau hini se in du lain adum lam alon ni sia chumi wang chon in ngai na lo po ane mai theya amit meng te po hi hring moi tak ni lovin apol zo ka lo ni wangin chu in du lo po ni mai thei a chan chu tam thei kho pang a chan chu eng po ni ro se itunu itina hi apoi lai chuni atita Alex chuan nau te nu hena chuan min ron zui ra thang atia eli chuan anu an pa nu chu ena engtin nge hetiang hi ti thei zok atita nau te la chu atap pang zui ti bok nen me pui ho po chuan han tra lo na thi ni lo nei khamole tunge mo ma ni tunu te dai pa khiau da te lulang ni a thlakin a sual thlak lutuk an lo ti sap mai a pi chu chu ni dong a pu le no te pa ngai po hian chiang lo to pang ti to kan lo ombok a then la chon police an lo phone to a nau te nu ra chu lim phiana amit tuyat la Alex thena chun lom thu sei mol mola a chung te lam chu hoin karin ai ni lo sual dai mai ram sa te tak nial po an fa te chon duat thina nia ram sa point luk lo atia an pi ber chuan kha khiau da tu a kha min ngai veka do ta min pu wang hen in la khe khopang atia Alex chuan khatiang khiau kha chu nangma bak mang tu dang anom chuang hlei nem alo ti Alex chuan iti ni lo le police hon lo kalanga kha khiaw ba khan tu fingerprint nge om kan khe mai don alom Alex Khan khiaw lak lai khan akut long na khoi gawa puan ni to ma ada thangal makani an pi ber so ngai dan ni lo khop mai eli po chuan anau te chu apoma atap to lo atlei ta khop mai an pi ber chuan nang hi doctor ni le ni lo lam ka ngai poi mo lo do to min pu tu hi ila chak lawang a ron te le ma se mi pui lam chuan chunu chu awa han zak lo tak tin an kon bom ta pop mai a then la chun ron khoi ten tum hloma bawak chu so sang don khop mai police lo thleng vat lo phe se chu chunu chu an khoi du nge nge yang mi te chuan thil thlen dan an soi no chuan an pi ber chun man ngala a pasal le nau te pa po chun khoi te la eli chuan a pasal chu then nga la du bok
a fanu chunga thil thenga chuan a tel ve ngei niin a khetlat ani Alex hena chuan ichunga ka lom hle mai khongain kanin be chun zom thei ngem atia Alex chuan outside clinic kha kema in colonia min ma mo nei nei phot chuan in local donia atia ni pui ho chuan kutan lo benga Alex support chuan soya chu damdoin lama anor le lia thil thleng chu ngai tua soya chuan Alex chu fel atile zual an ma lo ko competition lo om tu ka tan a in bua sei pa nga zela ni mai tin angai tua damdoin an thlen hu chuan nuvalai tak khilo kala Mr. Soya nangma mudu tu chen om an lo tia Soya chu vakala minute tampo anin mulo alo le lewata Alex hena chuan mawdok chung ko ho chu anin nuk dok ani chu chuan nangma an ti boi che wang khan jang do dom na dulo sing khat an pe bok che ni ati tamai Alex chuan chu ti mai in mawdok ho chu ngai damatum lova hun ran chang na sabeka phubala katum khania ma sian ma ni zo kan tlom tak sia chuan ani po chuan am boi na ti chu thenghil vele a tha ti zok Alex po chu a clinic lama chuna le towa a chunga valuta a bei sei lo lutuk tak main dam lo in en tiang tur hian lo thu khat nu maya ama chun lo ngak thap mai awamak ve dam lo kan nei lo wang ka leng chu khania tuna lem hei kan en seng do nem mani la ti mai tu lo ma le atia Sophie le kan dil po chon lo boi vat khop mai kan doctor chu lo theng ve chi e in ha gai do wangin min lo khathiam don nia an lo ti zunga an fel vat khop mai Alex chuan candle hena chuan hei eng thil nge ni ngai atia candle chuan lom takin hei ente an soidan chuan no pong pakhati thampui ani ome chu chon lo khia chuan in hena onin an ti kan chak to lomani tin a soifia Alex chuan makhati khop mai chu tiang tak chuan a thil ti chu an lo khedak chakang ti a ring lova an ring em mai le ngala doctor lo thleng to ti nai no khil dak sapa Alex Khan ani nataka chuan eng thil vak ma atilo naute dai par tang khan khriya wala chuak ani maya ma se midang angai sakna le adu sakna khatu ma nan mu mai lawa athiam tak takem ti ai chuan ani he min ngai tu anga min ngai sak tak takang ti na thinlung am put wang ani hlom zo ko me Alex chuan ke min ren zo wang kaloma amal te in kanin endon ni o atia an lom khop mai Alex chuan akut chu han sila le pakhat te in a ma danin dot khan o atia doctor ka khub le ke hi agon na de uwak zela atia Alex chuan ika han ang te de a gaw dan ni hi damdoi ka cho chenga anna hi chu ngai mai nga ma se luilam sa le alcohol le ko in su manga yang atia eile in sum chuan ni dam zui mai ang ati bok midang chuan zan la ya alu hi on na thina atia a han endik vela a migraine nei ni hi atilia ado to chuan ka ke hi zoi tlat mai a zo deuh tlat thin hian ka khia a han endik lea ikea hen ro no ron chon ni hi en kol na bi ko ma chutiang chuan kan en kol chenga massage zui dan tur le dam doi ei tur te po ka cho chenga chutiang thlapai ti chuan i dam le mayang atilia chuta nu lam hel thatak mai lo kala doctor ong ka tho hi a hain ka khia a kan ti Alex chuna mar phu chu han deka i that khopi thom thai lam ni lovin a tho lam deuh ha thin la izia chomayang ati chunu ya kalome o atia chutiang chuan a malte te soi sen poni lo an ron lu zela Alex chuan gai lo te chungin an ha sat chu kha zunga dam doi cho lo le anin enkol dan to te chu a khil le zung mai boka chunga enkol na te chuan an dam pui ngei boka a then te phei chu kang khat po kan mai nan dam wang maya Alex chun ngai sanga a en chung la chu gai lo bok si Sophie chun makatia doctor dang chuni se dam lo panga pakuk vel an en line ani chon dam lo som thum don chuanga en man tlat ati zung maya a en kol na la chu an dam pui phian boxi
a then te phei chuan Alex chu lom thu fel tur ngotin an ron kal le a an phei sian te chu an hlim em a midang hnena an soi dok zela outside clinic a chuan ani telin dam lo in ti an tam tel mai Sophie chuan amu mange mo ti hia train dam lo in ti tu kan nei lo mai ang a tiangai to ngai dawa tun ma a lo thok to te ngai to chuan Alex chu mi hring ni lo hia zo ko mani chu chuan a telim khop mai hetiang nei chuan kam ha ba ka vai eng don em atia tun ma lo thok to te ngai to chuan Alex chu mi hring ni lo hial o mani chu chuan a telim khop mai hetiang ani chuan an ma bak chu ava eng em kak lawa Alex lo tlin na chu adak chak khop maya Candle le Sophie po an thum han meu lo an buaina chu limna alo changa Candle phei chu a hlo la tam lo ma se poisa chau hi limna ani lo ni ti achak chuaka limna dik tak chu midang te kan tran puya mi te then lunga lom na thlen tu kan ni che hian ani ti po azir chuaka tunma alo nun dan ha thlak zia te kha a khathiam ve wai to ni mi a tha then la ya makta duai chuang a lo then lai ai khan tuna hian a hlim dei zok nia tlai lo ni chuan Alex chu a chawen nop zel maya atu ko lo nia dam lo en tur tam takan lo kal la zera Sophie chuan ma kan son khop mai he tiang ani chuan a thado ne voina podolak sang thum lai kan hlo chuak ania atia Alex chu a thutna chuan han thu wanga sang thum a thokop mai ma se chu ta chuan lung oi lo tur a letin kan la hlo tam theinia atia Sophie chuan nie ma kan sona alo mom atia Candle chuan zan ria ka siama ka pe fel tonia kan tho ho na a hlo tling chho zera alom nan zan ria chu ke man ka siamani atia midang ho chuan kan lom hle mai anti an bo rok po thokop mai chu ti lai chuan mi mi kha alo kala Alex chu bara kalpui tu ren alo soma ain tha hung viau nangin mi chu azui chuak ve ta zo kani Alex chu vakal ma sa amun avathenga private room big an book sa chuan a ruta an hoi kwal vela Cassidy kha amua magazine hero bia Alex chuan uluk takina ena abul ngaya vakalin Cassidy I thamo avatia Alex heta ngei ron ti don atia Alex chuan Miriam min soma thillom tu omaniang chukati mai atia anui pa a Cassidy po chu Miriam thian no nia alo ve po chu om thowa ma se Alex hian anin thian ani ti a kha ve lem lova engwang alo ve ngot nge ani achiang chi alo mawdok chung ko honen inzomna inlo nei ve ngam ni a han tia Cassidy chuan matinge chu min zo itana tongka yem atia Alex chuan blue bottle winery hoka an king mek ti kalo khia ifim kholo chuan buina in nuklut ve thenia nang phei chu sai thiam lak sai nia hetiang buina hi chuan telvelo thania atia Cassidy chuan Louisa kha ka thian thania ka theito pa ka tampui te chu aphu ve lom atia Louisa a tin Alex mela chuan maktina alo lang hal Cassidy chuan nie mole ka ha satna milo pui to thina an chung koin ha satna an to huna katlan san dei thei bik hlenem atia chuta angoi wanga a kan se chun zom lea Louisa hian ka chunga that a chua lo ngai lo tuna hian ka hun ani ve to atini ani chuan goi suna thina chungchang te kha ingtin nge ni ta atia Cassidy chuan kha kha chu wan ching fel vek to mani in thatangin an ran tira atia Alex chuan ani chuan that chu ma se film khur do nia a han tia Alex chuan Cassidy chu engtika mo chuan buena to ve ngei po alaring a chan chu mawdok chung ko ho hi amerin zong an ni khan lova chu chu sei lo mi pui nan khre thuna phei chuan amak a che sot mai thei chuti lai chuan kongka loin honga
mi nghe một zat hin lo lut khúc mai cái gì đi chuan ô số pa số lom mai chana ka biak du chu Derek ka ni so atia Robinson Wainoria an manager ni lai ni abula mai chalo kal chu Lane Wallace ania resource lam le dam doi lam in chaw san ni thung tin alo soi fi azung zung ani Alex chuan chik takin alo ena cái gì đi chuan alo soi zela Direction company tang tak thin lunga hneya mithil ti thei tak ani chu atelea chu ti lai thak chuan cái gì đi nang po local ve ni mo tin direct chuan a kon pan haya cái gì đi chu alai dewa a handinga hello direct engei an atia Alex ro om ngai na rang direct chuan zanin chu imhan to em len chu pui ka tuma piang chein i buai thui soi zia zanin chu hun thol in ei thei ka be sei atia Alex lo om ve chu fellow ang mai hian cái gì đi bula tắc mấy chuan a han thu về ngal chat bok mà sẽ cái gì đi chu tle men a han om hla dewa chuan lam ka siam po ni lo ka hun hi a full ve thei em ani ngai lo la ma lo ngai lo la a han tia direct chuan ngai fan lo ve ti chung chuan cái gì đi mal puya chuan a han thama Alex chuan chu lo mu thei hau lo a kut chu lak sak nga la hello direct kanin mu ve thei ta mo an tia Derek chuan ve ngot che tungei ni atia aku chu han la let bata cái gì đi chuan Derek ka thiam pa Alexa ni hi a kon ti bata Derek chuan thian pa eng te thian mo an tia Alexa chu en ran mai Alex po chuan en let ve ran maya cái gì đi chuan thian thata kani atele maya ama hian real estate company din ve real estate company a khoi mu na mo in pakhatal chu khal ve to emang chu mo tin direct chuan a kon sui wata chuta ka sidi la ma chu na hoya ngatinge mai son thei me lo i khiam a chan chu milak tlak lo liang thiana i kom thin wang ani mai thei sin milak zai thiam ni a ma son zeli du chuan mi hosa le hlotling i kom ta manga yang ani lo chu nam pot niam zerang che tuna po ram chunga bak ilalan sak thei lo hi thian thlang thiam la chu ram po na po bogo ka nei to view do hi nia atia cái gì đi chung ngoi ranga direct chuan min ron zui ro thian pakhat ka nei ka mel khre ti rang che atia cái gì đi chuan sen up mai direct voin hian thil poi mo tak soi pui che ka du wanga local mai zo ka nia nang po soi dui nei chuan i soi mai thei dom khatia in khoi khang lo khan a kon ti chuak ve ta khoi a ka pong sual don chi ang mai ni ngai lo atia anuya cái gì đi chu angoi le ran maya chuta direct chuan voi khat ka soi leang he cha bi hilala room number 808 cha bi ni hi chuta chung kanin hudonia thilpoi mo soi du ka nei atia Alex chuan en lea chuan nang ve kha enge yon ti ve helai hian itan chan vo eng ma om ve lo atia Alex chuan sum zo talom a thau hluaya direct chu a beng ta direct chuan chu be se lo lu tu ka do kan pakhat chu bo phei dewa eng ting nge min ben ngam zo a kon tia cái gì đi chuan direct chu va von vata ka ti pal lu tu ka thiam pa khan kha tiang khan a tiang che ti ka sa bik lo nia avatia direct chuan min lo dal lo te ke man kan khoi ve lo lo nge atia Alex ne la chuan min beng ngam ni mo tunge kan ni yo khelo ni mo atia direct ka local pui te ho chuan Alex chu an kon din nei deuh to tuang maya Alex chuan tungai ni chu ka ngai pui mo lem lo cái gì đi hi iti thaba ka ni chuan chu mi man chu ke man ka piang che chu ni mai atia eng man mo Robinson Wainoria an manager ni lai ka ni hi olsam takin min khoi thei iring am ni atia cái gì đi chuan direct buena siam lo zong in omangu ke ma thiam lo ni a kon tia Alex chu a thiam lo hulhual du lova chu tiang in direct ka po a chan chu direct ka tompui na hi malam hun zera tan alam mo don so ti khet wang te po niang direct chuan ningot mai e thian thana film kholo la chu
hết tiếng miêu khinh hết cầm bún haya alo về lâu tuổi hi nè tuần hi uang ning niol se cái soi non liang cái này nó thọ tuần đi du chuan hotel room có soi khan lo vakal la chuan kan se fel don nia atia Alex lam chu hoin hepa hi kan lo sing fel phatange atibok cái si đi chuan cái soi to kha Alex hi chu kalsan teu alo te lia Alex chu in sual thiam ani ti cái si đi hena khasa thawa anin sual vai chuan tuam zok zok chuan na hle don ti alang chu wangin bo ben dai kham chu du ni Alex chuan engma sui tam pe lo aron kal nai lia de ka ma ya chuan an beng le ta thuai mai amma aina beng na de zo ka nung lama chuan a pai deuh at mai Alex chuan cái si hi vo to lo la a thang ani lo chuan a le lam idol lawang atia derek chuan hetianga min khoi man chui tel don khop atia han khoi let be mai chu du nga la ma se a khoi let ngal mai ngam bik lo Alex chuan ne lo ma yanga ti lau ve thawa chuta chance ka peleng che tuna hian chuak ngal go atia Alex chuan nuya ma se derek chuan a phone a phora Alex sui se thei tu tur ni om tak a phone a chuta nang sui se thei tur che hi mel khiat ka nga lutuk a ron ti bok cái si đi chu azam to khop mai bo chu a boi chuak tel maya derek Alexi i huwa ti chu ka khia ma se atan na lam hi adikani atita derek chuan eng tina atia cái si đi chuan Alex zok chu atanang ti rin ngai na a khwelova makati ni cái si đi tu na tang chuang ka tampui nei dong to lawang i hun chu to nga lang chuan nang po kha i to ngal bokang tin Alex chu a khwela mi ta chuan awan a mai tak de ka hi a chiang lo hle ni don hi tin a then chun on nuya Alex chu mo lan ti hlom khop mai cái si đi mai chu kon sen le op maya in the vai khan ngoi teu atia Alex chuan cái si đi lau su kan chunga in thil ma an ti don hlei nem a kon ti derek chuan ani mo kan khuyang chu han ngak lekla a han dia ami phone ho kha an on thleng trap to mai the ni chuti mai chuan in chuak don hau lo nia tin derek kan chuan a kan soi dia ti chuan le Alex chuan a phone chu phok ve ta mi tu emo he khola hello derek khi ana tangin bang hal se ka wadu ve ati tamai to tak chu biang mo derek le anaw te chun on nuina sa khop maya len wali spot chuan ava han buai thak tak adu du ban the mon tiang ta ni mo ama hian chian lo na nei ni lo mo a kon tia cái si đi chu lo zak khop mai Alex chu tran ma se chu tianga derek ka ban tio thei khopa thil ti thei ani chu a kha si lo ni derek chuan min ba ni tum mo kan elang chu ka bang nge bang lo cái si đi po ka kan ai ni a dai mai to na tong chuan imol phone tu po kan thup to lawang chu sei lo to na buai na tok mek blue bottle waina ri ho ne na enin thunzom dan te po hi kan tak lang vek ton chuan ke chuan a lem ni lovin atak takin media lama ka pho lang chenga ke man ni lovin mi puiten an thin lunga tangin an ban to zok don che ni he thil hi abul ton na chu nangma ni tran ani ti in khai bok don nia atia Alex chuan cái si đi da ga chuan kon chela cái si đi lau do su engkim a thole vek don atia chu vela kong khar chu kan in honga Miriam le officer bakhathin ron lu ta an hnunga chuan Robinson wainoria thokte an kon kal ve bok alan dan chuan Miriam chu alung oi mel vak lo derek chuan Miriam ilo theng ta mo tin lo chon vat i kon kal hun chu adik hle mai helai hian buaina siam an om a han tia Miriam chuan derek lam chu apan ding hala derek ban ni ati tamai au ki po sang wa mai voina tong hian nang le Robinson waina rei kan tho ho na zong kha kan cancel hal boke ati le tamai derek chuan a khathiam lawa engtina min ban mo ati ba tan hoi maya aka ang ho mai eng wange atia
mi te po chon makan tia enge chan an khachak Miriam mi chuan ti buai lo tu ti buai tat chiang zo king ka han soi nge ani hi Alex Ambrose ania Robinson Winoria hian chairman ni lai kan pu berani hi kan company a hian full time in aron in rol velo ma se aron in rol to chuan buaina kan chin fel thei to lo china ani thrin chu wangin thu anei sang hle ala ka lo sualin om chuan kalaka sual nen dang lamna om lo anin ban na du chuan ke chuan ka ti tu zong chu ban mak ani mai ati tamai an zawai chuan mak an tia Alexa chu an en hau lom maya chairman aniang ti an ring thelo Derek chu a mela beton na alo lang ngal ati sual hle ti ain khata KCD po chuan makati Alexa da chu alan dan maya chuan chairman ni omin alang si lo chuta Len Wallace kha aron tong veta ngoi teu Derek hian engthil ma ti sual nei hlenem mi kut thlak ma subek tu chu ama Alexa hilom Derek maya aron benga engting ngein ban ngot thei bi kanga adik big lo atia Derek hi in ban don ani chuan kepo ka bang halang ma se uluk takin ngai tola company hian buaina atok ve deuh ranga kele Derek hi kan om lo ani vai chuan company chuan achan na sa ve viawang atilea Len Wallace hian poimo ve tok ni nein khia a om lo chuan a ai o zo an omaring chuang lo ani Miriam mi chuan enga chu min vole ti na emni atia chuta Len hena chuan a thai idwang chuan kan ti therang lom nangpo ban nga le ni ngai thlo le Derek le Len hi kan company nen in thunzom na engma an nei to lo atita chuta Len hena chuan a thai idwang chuan kan ti therang lom nangpo bani ngai thlo le Derek le Len hi kan company nen in thunzom na engma an nei to lo atita Megan hena chuan anni pan hi naktuka office an chu san ngei ti lo chian la an bungwa le man ro nei ang po langhal vek ro se atileya Derek chuan thil lian tak eti sualani Robinson hi kampuina zara liau hetiang din mun ding thei hi ania kampuina cha zong ngei to chuan he company hlok na za ve hi kan chan vo tu ani hial zo go me chuan he pa wang mai hian min ban mo ichiang si amo atia Miriam mi chuan chuakula ni mai atelea Len chuan Derek bana chuan cherin chuak teang hetiang hun hi ala thlen karina wangin thuruk te engamo ka nei lom atia Miriam mi chuan chu tho chu khriatin enge khriata cha khop mai Len chuan nui chungin Miriam i khriat tu chu keima chau hi revain siam dan khria chun kani hi wain tui ber siam mek kan tum hi a siam dan zong khwek tu chu keima chau kani tuna a siam mek te hi chuan za som sari chi an khria a bak za som thum chu keima chawin ka khria chu wangin min ban ani chuan wain tui tak in siam le du chuan keima ka telangai tho ka tel lo chuan in wain tui tak in siam thin so in top san ngal angai don ani atita Miriam mi chuan chu khriatin athina rem tel mai Len chuan in du chon min king theyang ma se he ero ko seidu a siam dan hi chuan ti kong mai ka seidon lo atia du thlan tur pan hi chawin nei Derek nan hian company share za som nga min chan tir theya ani lo chuan kan ba nga in wain siam po atop chunjum nga lang he wain company hi atop chu ni deuh mai atia Alexa nam chu hoya nang hi mi pa ngai mai nia engma ti thei inei don chuang lo bok atilia Alex chu nui maya engtin ma chang lem lo Derek chu lo phung khop mai Len Ivan fingem chuan engtin ngen don le
kan la bang thodon em atia Miriam chuan mi phakak dakin ni karing em chewa company kar te company inte intan ka pe chewa in hlo po tha in den hun po sang te chuan chung karin na te chu min bei le theina tan in mang don mo in kuta engkim ka ta veka a zong zong po ke en pui ngai lo chewa ti chuan min bei le na man ro siam nan in lo mang mo atia kum ni chung khan ka mi ta lo de la ni atilia lein chuan a ron tong thua lu tok te ka thu sui kha ngai to zok te tuna hian thutluk nei siam vat lo chuan direct nen hian kan chuak ngal don ania chuan in wain siam po in chunjom to don lo atia Alex chuan chu ti mo a ron ti chuak ve ta lein chuan nang kha enge khriati nei ve atia Alex chuan ngai sak lo tak chuan Miriam in hena chuan Miriam Revine wain ti chu khai mo kalo in ve chin teang atia Miriam chuan Megan hena chuan Revine wain chu vala turin atia minute ni nu vela chuan alo let ve rea Alex hena chuan wain chu apea Alex chuan wain chu nowa chuna thli chuaka a han ina a botola le khain bela chuan a siam nana am pol ho chu a in ziak lau thap boka chu han chiak den dena chuta lein hena chuan thil pathum zialan lo heng te hi aniem tin amita tak chuan a ena a han soi ta dan mai lein chu meng phok na stamaya engtinge hre thei engtinge ni thei a ron ti chuak ta Miriam chu a ron kal hnaya len maya chuan na takina han beng ta thuai mai le in chuak wang thei atita derek le lein chu anin ena mak antia seitu kan nei to lo an chua mai chungai ta midang ho chuan Alexa chet bel dan chun huin mak antia an ngai sanga ho tu pa beng lo ni om re ani himole anti nakin deuh chuan Alex chuan min lo khathiam teu tin tlema fian rel dewa chuan athua chuti lai chuan Miriam mi po chu an ha chung chang soi turin blue bottle winery nei tu ten an chuan room pakhata meeting an aya minute reilo den huwa chuan an ron chuak le a Miriam mi chuan blue bottle winery nen an tho ho thu chu a ron puanga Alex chuan engtin vakma chumi chung chang chu sei ji lem lova chu lova a boina tu ni chein a khato lem lo bokani chutia atul zol puyan zon ho chuan KCD chuan Alex chu chi beinon le a ho veta Miriam chuan Alex hena chuan KCD nen khan eng ram na chung chang nge kan soi te po i kha chak lo vem ni in va zot lo ve atia Alex chuan azuno in pa chuan a ka kha chak lem lo ve atia Miriam chuan a ul som zong in blue bottle winery atonga lok na kan mu chu ama chan ve than khan kan siama atia animo chu tiangai ti chuan atan buina a theina chan se sang zura nia modo kho hi ke chu ka ring ve mi lo KCD hi ainol thuk ve zera nia atia Miriam chuan modo kho ne na inin ti buai to na chu ka khrialom uncle suya khan engkim min khil towa ma se buai na chu amlo tu nga nga yang Louisa le KCD chu anin khathasa engkim a fel tu nga nga yang atia Miriam hian sumdon hi hun rei tak alo kalpui ve towa chu wangin a in veng thei tu nga yang Alex po chuan in malak na chu eng po ni se ka sui sel lem love ma se Robinson company hi din hun der thonga anum theinu tu khop chuan an chunga rin na ngat lola ka du ni an ni khak lo po mi pakhat chunga rin na nga hnem lu tok hi sumdon na chuna thangai lo atia Miriam chuan chu tianga Alex na ngai tu ani ti a hria chuan alom phian eng poni se Miriam he atlai tak yo mai kan ho mai ange atita a hot lai la tok chuan atuk lama na tam takin ala huak sia Miriam chuan lom be hrila zanin chu engenga mokan tonga thil tam taka ngai tuwa
company hlok na hi mun soma ka thenanga chutam hun sari chunang man changla ka duni kaini chon hun thum kan changanga atia Alex chon nui chungin kalom khop mai ma se min ngai ro pui ma ni tuna phei chuan ke ma to ka boi pui ka nei ve a outside clinic ken kolanga ya chuan ka bial nu Stevie nen real estate company bul kan tran ve mek buka ke ma ni to ka kan hlim ve a kan boi ve lai khop mai e thil chhop chho chu ka ta na thaviau mai ma se kan na ka photange chuan tuna po ka howat lo chuan ka dam lo te en kol turin zing ka in pe ma thei ro palang ti ka lau ni atia miriam chuan ni take nang chui single to lo take na poi buai atia anuya ang poni se ke malama chuan buaina engma aum lo nia antia atong chu a buai deuh nuai hian a khiat Alex po chuan a soyom zia chu khathiam chi alawa chuta englo nia kan hathok pani ka ban zo chia chuan kan company lok chho hun lai bek lo ni don bok nen ma se khami te kha ka ban ngai ta sia a chan chu i khriat be bek kha nangma za ga thil thalo zok te thil tha zok te ka kha chuak zera medic lo te po ka kha chuak zera kalom khop mai chu wangin kan tho ho zel hi ge chu ka du khop mai atia Alex chuan Miriam mi be seina po chu a khia ma se zana gai zela a zel chuan a fu don lo ti a khia eng poni se tho ta hluaya nia idin hun chu ka khathiam khop mai ma se ka kalangai tlat atia a chua ma si chuan megi kha a kon le ta kaloti boilok chu ma se poi mo sia direct le nan chuan hu khan an team ten an zui ve nga la marketing director pathum an banga ti chuan midang pali po an bang le to atita Miriam chuan a chuak du chu chuak ro se a poi do bang top phot mai te se naktu ka naruak om thu kan tak langa lopo ai tha jok kan chop chuak anga chung bang ho zong hun ro no khat to chu kan mu em anga tia Miriam hian chaklo jok anga lan hi athil du lo tak mai nia Maggie chuan ole atia ma se phone alo ri le a Maggie chuan han ena hey chanchin thalo tang aum le lein khan rewind kan siam dan thero kha ati da ni hi online in amu thei atita tuna chuan industry dang zong point kan sial big na tak kha a siam dan khabe ta vek mai kan sial na tak khaum talo ati le a Miriam mi chu mai mi ching wanga lein chuan chu tiang chuan a bei le du aring phachi alo Alex support chu ala chuak chi alawa chu chanchin lom lo zet chu khiatin poyati ve khop mai hetiang ani don chuan lein chuan thil dang thalo tak po ala ti du zel mai theni engponi se lein hian amma walin Robinson ho chu atlak pui ani be mai Maggie phone chu lo rilea chu ta le an customer tam tak online a an wain cha to te chu an cha nang cancel le ta sup mai hi lo ni mania in lama lo siam ve dan an thiam to wangin cancel chu an tam ta khop mai Maggie chu mang ang ta khop mai Miriam he thil hi chu thalo kan tla the mai ang atita Miriam mi chuan la thok se avoi ni nan han ban nun le ka van chak tak em atia Maggie chuan eng poni se kan tlak che tak mai eng tin ma tak kan in ve na ngai don rewind hi kan nei that ber chu nia ma se tu na chuan mi zong in a siam dan thero an khata si eng tin nge ni don atita chu maya Miriam mi chuan wain thero kan siam ngai ma se rewind siam na kan in sen na zong po mu let ala ni si do chuan a chi dang po chu in tin nge kan siam chuanang engponi se a siam chuak tu te team kha ko la rewind version danga kan siam mangai don ani atia chuti mai chuan tlom ala tum bik lo ti chuan man ro le na tu kan du chuan a ang khalo mang phot mai de se tun tha chung hian ngai kan ole man ngei tu ani atia Maggie chuan ole kalo ti nga la nge atia Alex chuan login ti hian ka ngai tuwa
rồi vai chú anh ni số to khá chú thấy như là ở thầu mò Maggie lại miếng em chọn mặc anh tê lẽ mày anh ấy soi tùm anh còn tia chuan Maggie chuan rồi vai này cần minh thần na ni toa gần cha cần man sẽ lâu chuan anh tin nghe mi để thiên lung cần hệ để thấy rằng ati bo bùa đắc thằng hắn xiêm chuan hôn hồ lệ khá mi để thiên lung hắn hệ để chung nền anh lạc chiết man anh lao này Alex chuan rồi vai chú asial viau anh ấy mấy thầy mà sẽ wine đắng thà tắc nền ở đắng làm na sang để chiêm lâu nia kan tumang hian lo hlot ling pawh ni se midang wine siam ho laka han fal nal na tham chuan ni chuang lo ka ti ki chu midang in min lua lan le theina chance po ala tho nia miriam chuan thil dang kan khato si lo lom nang man thil thar han chop chu to ti kha ngal te ni ngot lo chuan atita Alex chuan man lai dewa an lo siam to thren ton nuwa mu tu om to lo kan chop chuak thei ni chuan rồi vai na ai chuan a thazo ko da yang atia chuan medang wine siam po khum vek theyang ati bo miriam chuan eng man lai wine moi sei chu atia a kha cha kop mai Eden apple ti ming hin kha to ngai em atita miriam chuan Eden mo thon thua chaw o me mokatia rang ka chak apple mi hring te lang nau pang rang thei ti thon thua mi ang khamo atia Maggie po chon makati khop mai wine chung chang chu khave em a Alexander kon se po hi fulfia ngai dovin enge ni chia a kha chiang khop mai hun rai tak chung chu kha wen kha asiam dan an zong thrina ma se an mu chu zo to lo wangin thon thu phua chop mai tin an soi chun zom ta Eden apple chu kum somro kalta khan tuemo chuan asiam dan a kha chuaka anti để cho anh siam ta anh phải chắc khóc mày mà sẽ thọc lệ khát chung siam chuộc tu để cho anh bố ta vết mày à anh custom vào để po khát to cái anh bố phèo vào anh bố giấu ta vết mày chuan chu lâu po chu thiếu thanh tắm đặc sợi tu hay mình chung cha hay là đó ốm mà sẽ tu màn tắc anh niệm thì anh phim việt hay đâu thôn thông ấy nom anh sợi thuyền nặng mấy hiền anh sợi thuyền na tu màn thiếu thanh tắc anh niệm ring chia là va tu te mo pho chop mai nin ngai vek to chuan asiam dan phei chu tu manan khelo tu manan zong chuak pe lova zon chuak pan zon chuak thei hek lo engtin nge ke ni hian kan siam phei te tu lang le tin Maggie chuan kan sei chuaka Alex chuan lungai su ke man asiam dan te chu ka khrialom chuan kan siam bokang atita a chun som zel chu entin nge nyang an hlotin puyang em episode dot le kan kon ti vat don ya